Real estate lama mi hlotling reality TV star ni in tuna phei chuan khovela mithil ti theiber ani a tunge he Donald Trump hi tia in zo boy kan ngai om love TV lama alana sat awang le politics lama adin murina azir em buk awang hian he American president somli pangana Chanchin hi kan thutlang lon forin arin oma chuti rol ero chuan a Chanchin then khat ero chu mitlang puina kan hriat lo tur tam tak om ve bok tunruma hian Donald Trump a Chanchin mak tak tak te kanen hodon ani pakhatna the wine Donald Trump a hian engpo thil hral thei to phota chuan a hmingnam kai hi a hre ngai lawa thil sang sanga a label alo ti kai to zinga pakhat chu Trump wine hi ani he wine hi zunaran ani lawa Charleston Vine Charlton hmuna ni in grape huan le grape sorna hmuna siam ani a he huan hi Trump ata ani nge anei tu hming taka ero hi chuan Eric Trump a hminga ani a political career puche thei tur nena in zomna nei kha adu chi alo ni in alang nima sela hetia Donald Trump an mingin zu Trump wine anei kan ti mek lai hian ani ero hi chuan zu hi a in ngai mi alo thunga zu reng hi in lo turin aril ru alo siam fel thlap to ani an chung ko thil ton atanga hetiang ril ru hi putran ani a Trump u Freddie Trump Jr. hi zu inas awangin kumsang khasakwa samriat le pakhat khanaro boral to a ama Donald ta soidanin au hian zu laka film turin achana sa hle ani ome veintleng hian chu athuta chu ani hian lavongin zu in ngai talo hrim ani bankruptcy in than bor cho aborok so san wanglai khan anun luite phor chu ani hloma heta hian Donald Trump hi voiruk lai mei bankrupt alo tok to ani metam zok tuan voili ni an ngaya nima sela voiruk lai mei handle chian chuan Donald Trump hian bankrupt file alo thelu to ani hengte hi kumsang kha ko som ko pakhat atanga kumsang ni lepako inkar kha ani hlom cake man to Trump hian hun puile huau hi angaina ve shima anin chung bung rote po hi analin atau hlom le a rangka chaka luan ani de vek zok ani hian nupui pathumna Melania inena kumsang ni le panga a ani nei don khan cake seal tak mei asiam tir peka he cake hi a hun laya cake man to ber ani a 7-tier orange grand manure cake ti ni in fit nga laya sang ani a pawn zahmi laya rit ani bok rose anga siam icing sang thum zet mei tel ani a chu grand manure buttercream a luan vek ani bok aman hi puan zar chi ani roma sela dollar singa vel zet nia chut ani a lekha bungai na zong literature lama chuan lekha pu tha nia a hriatte a je boilem lova Trump hian thiar nge tu zinga ada poimo ber chu pathian lekha pu thiang lim Bible hi ani heng ho nuwa hian ama lekha bu ziate arem tlar vele thunga ani hian sum don na lam lekha bu hi engamazat alo chu ave to nge ani Trump hian all quit on the western front ti le santi zu ta zia art of war ti lekha bu da hi ada sang le bok ani zodaik sang lam hi lo en vele ta ila Donald Trump hi Gemini ani a amun saina hian Sagittarius ani thung rising sign ve thung hian Leo anaya henga sign tele ami zia ta hi anin hnerim che em ti kanen chunzom vele don ani Gemini ta hi an trong du in an bula hi anin amlo tlang pui thin ni in an soya Sagittarius lam ve thung hi dor kai le mi biak te an thiam ve thunga midang don sona midang te han biak lum lam hi an hne so viawa mani dik in ti in an thu an du ve hle ni in an soi thung Leo lam ve thung hi chu an samlam an uluk ve via thung ni in an soi heng sign ta hian heng lo po hi mi zia tam tak an nei nge ya nima sela Trump mi zia ne na kan khai khin chuan a zodiac sign tele mi zia hi a in rem view ni in alang action figure GI Joe le sipai lam ta hi ikhat ve man ani emo hetiang khal rual no pang ina yani chuan indona field ta chuan hero pakhat GI Joe thar ida bel theya chu Trump lem GI Joe hi ani a GI Trump ti te point asoi thei ome indona omthutta sela
he Trump hi mi fil lama nge mi sual lama kan chan tir don ti ero chu hriat thei chi ani lova nima sela khoilam lama po hian tang ta sela ho tu ni nge adu chuan arin om a school kalna lampang hetia han ngai tu mai chuan US president me te ani ve a school pa ngai taka kalin college po pa ngai taka lut ni tu ni in kan ngai nge yanga Mizoram angta chu ni ta sila samples emo sinat vel ronga zir chuak tu ni in kan ta po arin om ni ma sila maktak mai chu Donald Trump hi military academy sipai school atanga zir chuak ani ve tlat kumsang khazakwa somruk borvel khan Trump hi New York Military Academy ya alo paret ve thak to a heda hian kumnga zet mei azir nge ani captain lai ani ve man boka an class a hian ladies men ti an thalna pakhatna ani nge ani a hnuwa anupui chale mei che ho a chon chei dan vel en chuan he title ladies men ano hlan po hi an te sual lutuk lo ni in alang ai tur du zong ei tur lama hi chuan American dangte ain adang lamna salo hle a president ni in billionaire me te ni ya sela adu zong ero hi chu asang big vak lo hle a voi engama sa chu fast food a lai te KFC te le McDonald's vela a chol lai te hi lo mu photo ani a chu mai ba ka chuan burger te hi le pizza te hi angai na hle ni in an soi bok heng fast food rongot te hi sel na tan that lo mai ba ka e renga tan phei chuan a thalem lo wa chu wang chuan meat loaf kan ti te se bacon te a oma artui te ei tura mu chuan alung oi tok em ani baseball khel thiam tak mai ani Trumpanun hian kong dangdai azo man thel ti in han soita ila oi har dak po ani mei theya nima sila a school ka lai chuan baseball te lo khel ve thinin a thiam pol tak mai alo ni ve thina baseball team puitling Felines anti le Red Sox anti te po hian a khel hi ano entry thlai fowa lak te po ano tum hial to ani nima sila du than an ngai ta ka chuan Trump chuan college kala school kal chun zom chu thlang ta zoka real estate lama te tui chovin ti hian a career chu amang chhota ani ama soidan taka sum tam zok tho chu ka du ani ati a adu thlan na hi a thlang fu hle ni po ini in alang o lekha kha tun chuma Donald Trump Chanchin nakle Dangdai kan ho theite ani a endu zunga lom thu kan soye